Hei zanin chu Pu Den ten ah kan leng thlang a, ani hi buai thin a, ani hi chhun leh zan hian buai thei a awm ang em aw Pu Den! Aw! Awm em? Awm e! Tunge? Lo leng dun! Io! Io khi buai ngang mai eng eng tia? E! Enge ni ta? Ka ka rawn play committee bang an lut kawi lak i awm ka ring a i ka Hei pangpar vel aw pot vel ka lo dah fel a nih hi. E a nih chu pangpar hi i enkawl vek a mi? Aw pangpar hi ka enkawl ve a tian hmun hrang hrang a mi. In nu ten an ti lo mi? A kan nu te chuan an ngaihtuah ringawt a. Aw. A ngaihtuah tu. Yo. Sur lo sur lo. Buai thlak. Khaw maw lo dah teh lo dah teh hei pangai deuh in min kawm pangai lo mawn tih chu. Vawksa kha tui neiin ka kang. Tui neiin ka kang a ka ka ri lawm chung te chu basketball player ah pawh ang kha Stephen Curry kha ting deuh ting deuh khan in siam thin a. Curry chu eng maw. Aw va lo va phei put rawh hei midang inleng ka nei. Nau te hi tiang ka ngah lutuk a sanpai ten min kau reng lo ti fai rawh lo ti fai rawh ti kha. Tunge ka kha. Kan nau Joel a ni chuan. Ai in daih hi har lutuk a maw awi nge. A buai thlak ve dawn ka. Aw mai an hi ka siam dawn. Aw i hik zawh tawh chuan tui tui chhuang ang tui so a so hunah mai an khai thlak ang chu chu. Berul ka thlak dawn em. Ai i ngaihtuahna lo vang hmang mai mai tawh rawh. A buai thlak lutuk a maw tiang inkhawm te pawh hi ka duh lo thin a keimah hian. Aw e ni kha i buai. I sawisel chuan in nakinah khan min hau leh dawn sia. A in hau tur kan ni in then tur kan ni lo. Motor ke chu ka thlak dawn em. Zanah ai tiang nau te hi ka ngai lutuk a buai thlak lutuk hi kan nau Joel a nia kan nau. Ka thlak nghal aw. Aw lo thlak rawh lo thlak rawh i mizia pawh kha thlak tel ang che kal rawh ka ning lutuk. Lawk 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 pu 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 ani chuan in ka mu thei em. Aw mut a hun a mi tunah. A mut hun leh hun lo te in hre lo. Ka lo mut tir mai rawh. Aw lo va mu mai rawh ni le. Min hau suh aw nikinah min leng a nei loh hunah min hau suh aw. Pin in leng a nei a maw? An inbe hnai lutuk. Aw kan phei dawn alawm. Hnai deuh ah lo va be ve lo la. Ka haw tir dawn mi? Haw tir kher a ngai lo a haw dawn che sin. Ngam lutuk. Buai awm ve. Buai lutuk buai lutuk. Kan nau pakhat phei chuan min rawn ko lo zawk a nia khutah khuan. E hei ho hi i pangpar ho hi. Aw keimah enkawl deuh vek a nia tiang hei bawlhhlawh bawm eng tur tur te tiang ka la khawl a. Pangpar hi nun hi ti nuam ve maw? Nia tira. Keimah hian ka tui ve hrim hrim a. Ka rawh lo lut rawh inchhungah hian a hming mai mai a ni hi. I buai hle mai a hei. Buai lutuk hei sar chu hna mawi lo ti nge ni miah lo nia. Enge? Lichi suak ang chi kha. Lichi suak maw? Tih chi a ni. Kha chu mu tawh maw ka ti. Ka khal dawn nula ka rim leh mai ang ka mu lo mai ang. Ka rawh ka rawh ka kham lutuk a. Ka lawm e aw. Kan hnawk lutuk a vawi phei chu. Nia. Tlang nuam lama ka chhungte ho te kan in ko khawm a hei chaw te kan ei khawm dawn a. Ani chu in buai lai tak ka rawn. Kan rin kan ni neuh. Aw e. Saw saw min nu chu. Aw hei kan nu ni hi. E. Aw chibai chibai. Kan nu nia mami nia tha mam tih hla khan ka hre chhuak thin a tun hma khan. Hei hi Tunge? Hei hi ka kan in leng rigu ve deuh nia. Hei kan nu hei kan nu beisei tu. Mahse a haw hun hi ka hre vek kei chuan. Dar sawm a pel tawh hi chuan a len thei tawh lo rim rem. Thil dang beisei hian an ti thin a maw a tha lo. Ruah sawm hmain ka haw tir daih zel. A rialawm a nih chu. E khaih a. Hei thil siam vel a mi? Ka siam pawh ni lo, ka naute ka tih tir a, keimah tak chuan ka siam lo. Heng hei keimah lehkhawm deuh tho chu a ni. E e. Buhvai nei e. A buai hlak. Nei lo nei lo, ka rawh sawi tak. He pawisa i nei na nge ka pe Ser dawn che thum mi? lo vei ro. Buhvai nei lo Chu ka pe dawn che mi? Amah kha pe rawh, keimah ka duh hlei nen. Ah, nangmah dil che lawm. Ah, nangmah dil ve hlei nen chaw. Pawisa i nei lo lawm. Ah. Chu chu lawm ka peng che ka ti alawm. Ka nei, inchungah khitah. I nei lo a niang a. Yo. I kum khat tla chu ka nei ang. I nei lo, i nei lo nih kha khan rawn dil che a. An kawm hleih thei lo reng reng. San lak mai ang Mahni a pawh awm hi na hmun. pawh hi kan lo nei lo maw. I choka ah hian thu i nei viau lo ni maw? Keimah te ka thu em em reng. Thu ka nei lo reng reng. I nupui lakah pawh thu i nei em em lo. Ka nupui hi ka englo ven a pangpar in pangpar te min lak khawm sak thin a ka ti kha. Keimah ka enkawl vek ka ti kha. Ka nunah hian tin a bet ve a pangpar enkawl te. Meihawl ai ringawt te hi a pa ringawt lo maw? Tin pangpar tam tak chi hrang hrang te kan la a, chaltlang ami te, ramhlun ami te tin kan A hrim hrim in engmah sawi lo in i rawn sut tawp a, kan hmel te pawh lan tir kan duh lo a. A lo biru mai ta che, chuan pangpar tin kan khawl ta kha kei keimah hian nuam ka ti nei chu. I pawr ve deuh mi le, kan nuai dawn che mi le. An pawr teh reng em ang bak. Enge? A ti chuan Bro hei hi tinge ka thlep fel lawk dawn a mawn le. A a khen ah kha chu mawi lo min an hmung a. A hrim hrim in kha ti thlalak ringawt te ka duh hlei nem. Zuru in leng i nei ve zawk zawk thin ni maw? Hei tlai kan balcony one ania. Balcony hi five thleng ka nei a maw? E five thleng a. Hei hei hi Switzerland atanga an rawn pek a awm a ni ta mahse vawikhat mah ka la ei lo. Switzerland ah kal zel a ngai a ei dawn chuan. Switzerland pikul ni vang khan Switzerland ah kal zel a ngai. Aizawl ah hian ka la ei lo. Ka dah ve mai ang. He khai hei nuam hle mai balcony chu five mai nei chuan a dang te pawh min fanpui la tiraw kan fak dawn nia hei he khai in a nuam hle mai zu in te hi nuam ani in thin a mi a in thin chu lo in thin ten an sawi a a nih chu tlama te in chho a in film a kan lo en thin home alone a mi ang te tin ka nei vek asin hei e a to viau lo maw tih ang siam a to viau lo e pawisa chu kan seng ve nual Ani chu e khei i in pawh fan tham a nuam hle mai. A nuam lutuk. Mahse tlem a dawi deuh hlek tan chuan awm chi ni lo. Cabin hrang hrang hi tam lutuk a maw? E tlangah hei pangpar chu sawi leh bawk ila. Pangpar chu tah te pawh hian kan la dah a. Light kan on lawk ang aw. Yo. Pangpar hi riang keimah ka enkawl ka ti kha. I tui hrim hrim a mi pangpar hi. Tui lutuk pangpar hi chu ka sawi deuh ang khan tian hmun hrang hrang a mi te kan la khawl a. An rawn vul chho a, khuai te pheng phelep ten a zun rawn tlan a. Ka kha hmuhnawm ka ti em em a ni kei chuan. Par zu dang dawt tur ka nei ve tawh si hang vel vang khan. Chuvang chuan pangpar ah insawr bing ta. A insawr bing ta ka nun nen hian a inhmeh ber ringawt a. A nuam ve hrim hrim a ni. I lo ti nasa hle. Hei youtube a kan lo hmu ang mai mai ni lo. A hei youtube mai mai han ti kha tawng mawi lo ni lo se. Hna i lo thawk nasa hle mai. Thawk nasa lutuk. Heng te hi han en phawt chuan vacuum na maw an ti mai thei. Vacuum na ni lo ta tah hian tah pawh hian pangpar a dah ta tah hian maw. Chuan a chi hrang hrang hi tiin ka dah ve ta hei. Thlai chi chi hrang hrang an khawl ang deuh hianin pangpar chi hrang hrang hi ka khawl ve ta mithi na han ken tur te innei nia ken tur te biakin maicham a dah tur ang chi tih te a hrang hrang in eng a dah ka dah kan duh hi chuan a lei khawm ang a zet ka buai pui vek keimah hian maw Anih chu e thei thei chho thei a e aw kan la chho zel mahse dang hetah te pawh hian keimah room tho hei hi enge in eng room nge hei hi mikhual room mikhual room mikhual room mahse mikhual room hi chu ka block daih tawh e A chhan chu maw? An ke uh thel duh a. Chuti ni maw? A hnih chu. Chuan e khei a mawi lutuk. Tihian a hrang hrang fan tur. E. Hei hi hei hi hei min lak sak lawk lai. E aw. Hei hi hemi ka siam dan ki hi. E aw han sawi teh kha lai. Titanic lawnga Leonardo leh changtunu heta an rawn kalh chhuah hmanna Khami design a khami mitthla chunga ka tih tir ve chu. E, i copy ve deuh ni maw? Titanic beam a nih hi. Aw, i in design hrim hrim hi mawi hle mai. I bu a hau tak ve viau lo maw? In seng nasa em sum? A ti mai teh a. Sum i seng nasa em i in design hrim hrim hi? Seng nasa thawk. Mistiri han ben nawk nawk chang te pawh ka nei. E. A buai thlak lutuk. Sum bakah rilru ka sum ai tak mai chuan ka rilru ka seng nasa zawk. Aw. Hahthlak lutuk a maw. Youtube channel i chawlh san vang deuh te kha a ni em kha i buai lai. A ni ve tho a in zawm vek ang. Aw. Youtube te hi tih zen zen hi har a. I buai in lamah i lo buai ve bawk sia nu mawhphurna engkim. Meter box te hi tiang te hi maw. E aw. Chi 12 ka nei. E. I va ngah ve tinge. Nia. Ka ren awm lo thut a, a dang han hman te hi rem em em a. A kal daih ni hei chu a nu ber in. E nu ber in a e. A hlawm dang. Chuan a dang te min fanpui leh lah nuam. In chu nuam hle mai tak tak a na. Tiang tak hian ka rawn leng lut fo a. Helai hi min la fanpui ngai lo a. Nia, hun hi la awm lo lutuk a. Aw. A pui lutuk. Nih chu. E khai. Hei sap ho hian an hman thin washing machine a bial Mister Bean a pawh a hman than deuh ang kha a ni ta. Mizoram hi lei nge hi chah luh? Hei hi kan chah luh. Kan chah luh a nia. Mahse kan hmang thiam lo a, kan la hmang lo, kan la dah mai mai te. Buai thlak chu a power hi kan hre em em a ni mai maw. Heti nge hei keyboard te khu dei i hmang ngai lo mi, i zai vak ngai lo mi? Zai vak ngai lo, hawn lei ve rawng chu. Rap te kha i tui sia. Nia, rap hi ka tui a mahse keyboard nen chuan rap har tuk. E e e. A rap kan han sawi tak ah chuan hei i content hi kan lo en thin a youtube ah hian hei rap hi rawn uar khawp mai a, thu inchhang mawi tak tak hi rawn phuah chhuak a. Hei engtin nge tih i tui ve hrim hrim ve? Rap hi ka tuina hi rei tawh a, rap a ni tih pawh ka hriat hmain ka lo tui daih tawh. Kei chuanin mihring entir nan mai mai word pakhat entir nan calcium te lo ni ta se, calcium khami a chhunzawmna kha. Ka rilru hian engtin maw hian a rawn thleng chawp thei thin a ni. Ka sawi thiam dan. Rep a ni tih ka lo hre lo, word play a ni tih te ka hriat hma daih khan ka lo hre lo. Entir nan calcium tih mai chuan calcium lei lei ngai lo kal pahin ka insiam mai ang. Ka nuam ka ti em. Word play hi i bon hrim hrim. Ka bon chu ka hre thiam lo. Ka bon e, bon lo e pawh ka hre chuang lo. Keimah hian nuam ka ti a. Hei. Engtin nge khami word a kha a lo in sawi zawi thin E e e e e Nangmah pawh in thiam in ti ve thung eng emaw tal tlar hnih khat. Keimahni ah chuanin thiam ka inti lo na chan chu ma pawn ka sawi thin ta. Rap ah chuanin an han rap tak tak ta set up siam a ngai ta a ni. Khami word set up tur a kha rapper tam takin chawi te an ti ta khami chawi lung ka chawi ka tiang chiah mai mai ang kha. Mahse in connect vek si khan an ti thin a ni. Chu chu ka thiam ve lo. Mahse kei chuan in fiamthu in kan tir word an kal ta. Nei dawn ah ka kal anga leilawn ka lei dawn an tih che. Chuan kan dam anga kan inah kan la thlang a kan nei dawn. Tih chiang tih kha a word play ni tih kha ka hre miah lo ta a ni. Mahse nuam. Tunlai chu i buai tho nain mahse video hi rawn siam nasa a ma duh te ho nen te siam te te nen. Keimah channel ni lo a thian ho tia intihphuah nan ka rawn ti ve ta. Keimah channel ah tak chuan sawi leh sawi ka ti thei tawh lo video hi. Eng nge chhan nia? Ka pa boral atang khan keimah hianin ka hrethiam tawh lo. A hei zum thu mi hrilh kher angai mi zum a. I awmpui te in buai thlak ve dawn emaw? Buai thlak lutuk anmahni leh mahni pawh hun an inkawm thei lo. Eng nge hnam dang deuh a mi? A hnam dang deuh Mizo vek thung sa. Panga ka nei a ni naute hi. Miang lo e rilru in ang lo tha. Mahse an fel ve lutuk a mahse a hua huan awm chuan a inkawm thei chuang ni le. A buai thlak lutuk. Tawng hua thu chu miang lo a tlem ban ti dawn ila an han awm khawng chu in ngaih let chuang miah lo. 99 han ti lan duh leh miah lo mai ka ti deuh a ni. Mahse bazar chu 99 dawrah kal ang tiin an lawm leh viau. 99 an ni si lo mahse 99 dawra kal chuan phur leh si emaw. Phur em em. A nih chu chuan i room la dang te hnuai lam te. Ko rawh heti lampang hian. Hei in vawi chu chuan ei khawm dawn. Aw chaw kan ei khawm dawn. Hei tunge eio ka hriat hnu vang ve hei hi. Aw fela ani hei hi. Aw fela enge in kawm thin mi? A ui kawm lutuk a kawm tha vak thu tawh lo zawk. Kira ka sawi dawn nia. Eh a kan meuh a. Eh khai hei. Hei hi i studio deuh nge? A studio pawh ni chuang lo sitting room. Eh sitting room thu tha chawlh na. I tawngtai na room an ti khawi lai nge? A khutah a hla lutuk. Eh. Ka tawngtai na chu kal mai mai chi ni lo. Eh i nang pawh i kal mai mai ngai lo a? Kal mai mai ngai lo. Eh. A hah pawh ka hah thei lutuk. Chuvang chuan in kal ve tan ka duh lo. A hah thla lutuk. A nih chu. Hetlama room ah hian awm leh ta maw? Hei hi Kan nu nen hian room pakhat kan nei ta. Hei nupa khum ang chi kha. Chuan a keimah leh kan nu hian a hran pah hrim hrim room pali ve ve kan nei leh. Chuan a join in pakhat. Aw, a join in pakhat in hauh chang. Hei tlan rawh han intih kha nuam si lo a. An tlan khan room dang a awm a. Tikhan ka in that hre leh hmah join room ah kan sawi tha leh mai. Heng te pawh hi ka pe dawn che nia hei. Khum se. Yo, ka lawm thanks. Lawm tuk. Tha hle i idea chu tha hle mai tih toh ni khua awm hranna tur pali. Kha ti kha pawh hi thenawm ten an hria in nu tlan leh tawh lo chu ti kha tin te kan mual pho a hnu thla khat nih. In chungah i tlan tir mai a. A hnu thla hnih khat lawk hnu velah kan in hruai leh a. Kan tlan hming chhet leh tawh bawk sia khang zawng zawng thup nan khan in chungah te room ah te te khan a tlan mai a. Kar khat te a tawm bo a. Chuan in in ngaih hnuah helai hian remthun sawi leh mai. Hian kan in hauhthawm te hi an hriat ka duh lo reng reng. Message in kan in hau thin. Aw lehlam pangah room ah awm a. Chati chuan nga tingai tih te. Thinrim hmel te kha i thawn phe. Mahse tumah kan thawm an hre ngai lo. I tih dan chu a va tha ve. Anih chuan chhungkaw in ngaih tak anga hriat reng in ni dawn. I nu hi ni le vawi chuan ka tlan tawh. Tlan ve nual tawh mai. Exer la thin tan phei chuan duh duh sam aniang. Fit na tham chu ni ta. Fit na tham a tlan tawh. Mahse tlan a hla lo a. Hla lo. I lai room sir leh pe lo vek a me tawh rawh. Pui khawp mai. Hei perfume vek a ni hi heng te hi. Kei phei chuan ka hmang ngai lo. Aw. A in in sawi rem nia in inkah rim tui vel nan. Hei kan ka rawn bawt a nia. Mahse in leng ten an pen nasa thei lutuk a ka duh tawh lo a kua hi ka ti kim lo maw. A kua pathum chu awm tawh. Pathum chu dah maw? A khaih a. Ai an pen reng zel a an haw tlai phah thin a maw ka duh lo a. Buai thlang. A nih chu nih chu. A ni le tunlai hrim hrim hi enge nangmah hian hma han lakna te nem? Aa. Hmalakna hi a awm ve nual a, hrang hrangin a tam mai. Eh. Eizawnna lamah te. In hi sak bel i tum em? In hi sak belhna tur awm tawh lo, in chung berah khian hlabu hi ka lei teuh a, hla kan sa dawn leu ka ti. Chung deuh chuan ka ti. In sa loin hlabu kha lei la, hla sa ila ti. Eh, a sen pawh tlem ang chu. Chhawng sawm leh tih an tih laiin keini chuan hla kan sa a ti te. Eh, eh, eh. A nih chu, a nih chu. Saw saw kan awmpui pa ni sa. In leng in ngah hle mai vawiin chu. Pu rawn ti leh tawh kha. A, i buai hle maw. Thawk a phit hian pu a ti a maw. Kha kha pu rawh ti ila duh leh chuang mai la. I buai nih hi. Chhun leh zan pawh sawi thei lo pangpar i buaipui a. Thil dang ka ti dawn nang pawn min haw san tawh la tha. Maw rei lo te. Rei lo te kan leng kawm nei lo chuan a. Kan nu te hi zawhna te hi zawt ve duh em? Engtin nge hi tawn tih te? Eh sawi chi lo kan inkar thu hi sawi thui vak chi lo a nih chu. Mahse keiman pakhat chiah ka sawi ka inhriat dan hi Rex saw mi puk ah sawn a lut tur saw ka pawt chhuak a chuan ka inhria. Eh i pawh chhuak vang khan. A lut tur kha ka pawt chhuak a ka nun a rawn lut. Eh kual i nun a rawn lut tur kha ka pawt chhuak a nun a rawn lut. Aw i nun a rawn lut ve eh a a va ka inleng pai. A thu thei hle mai a. Reporter hlawh nei lo. Hriatthiam awm deuh nge tihian reporter hlawh nei lo ania. I rilru hi zau hle mai tihian zurui te awmpui chi hrang hrang mi za hrang hrang i nei a. Zau lo chang pawh hi tam mahse tih zau lui hrang hrang hi ngai maw. An rilru hi lo zau ve tawh bawk thin si lo a. Ni hmuh loh kan an par en bar kan ngah ve lo. A ni a ni em em ang. Hei in nu hi a thu deuh chawt bawk sia. Hei almira mawi ti nge aw fridge vek a ni. E khawi atanga in chah lu nge? Hei hi Agartala mawn le khaw hri sual lo chuan. Aw hei hnai tak chuan i chah hnai ang reng. I bungraw thenkhat chu Nigeria. Hei cake ta. E yo. Ka la pui ve a hei. Aw. Zingah han thaw lem tan. Aw. Eng emaw ber hian ber han ban pawp pawh nia. Aw. Ban sual awm lo ka fi chai chuan. E. Kha sa te kha tam hle mai a. A sa a. Ok. I ka rawn e. Ani in bungrua pawh hi a sial hle. I fridge te pawh hi kawngkhar pahnih a nei ni maw. Hei bungrua te te pawh hi tiang ka zuar nghal a maw. Aw. Tiang kan pe a. I zuar tho a? I zuar tho e, thil kan ti kawp nasa lo. E. Hei hi i fanu mi? A hei chu ka fanu thiannu a nih hi. Eh. A chang hi chu ka inbe tha ve tho. A ni ma. Fan kha rawn off lawk teh fan kha. Ok. Ah min tir le. A thu lo ber min tir le. In off veng chu. In leng zawk. Chuan kan fang zo em? Enge? Kan fang zo in ka hria. Ah. Fang hma kan ei dawn e. Ah ah. Kan fang hma khan kan lo ei lo ni tawh fang hma khan. Nia. Hei chim chimni hi va nei tha ve a. Nia mahse a han chim vai khat phei chu chim tawh maw. Chimni hi vai khat phei chu a chimni phei chuanin kan buai lawm chhung. Eh a chimni in buai maw. A nih tak a. A eng pawh ni se Pu Den. I lo thawk ropui hle mai YouTube a hetia i rawn fiam thuang hi ni miah lo a. Keimah hi ka ropui thei lo zawk a. Eh a ni maw. Mak deuh mai chu maw. YouTube te content te an siam ta ila. Thenawm khawveng hian engah mah min ngai lo. Eh. I khawhla deuh deuh ah te kal la min lo chi ve a, kan vengah chuan kha thil va lei teh min ti daih zel. A mak lutuk. A nih chu a Bible pawn a sawi kha zawl nei chu a pianna khuah chuan chawi mawi a nih loh khan ti deuh mi kha. Bible lam chu ka hre lo. Kei pawh ka hre bik chiang lo ka risk. Hei hi ka Hei hi kudam. eng nge? Kudam. I kudam hi khum nge i kut i kudam hian khum hi dah zing eng nge awmzia aw aw. Ka kekawr bul hi hat daih a. A kinah A va buai hlak thin a. Kan chak chhe tlat. Birthday kan lawm lo sawt a. Ka kekawr bul. Hei hei hi kan tihna chhan chu hei hi mikhual room. Mikhual room tho ania mikhual ah pawh hian an standard a zir hian ka thlen tir thin a. In nia mikhual room kha i ngah ka tia. Ka ti hi neih vak vak leh awk lo tia. An mahni standard zir a ni ta. Heng te hi chu tlem a pawlawh deuh hlek hei. Mihring ah hian an awm hi fel fai leh fel fai lo hi mi pahnih in rawn kal ta. Pakhat in chanchin bu chhiar a, chhiar zo chiah thlep fel leh thlep. Pakhat in a chhiar a, theh thla nghal. Chuta tang chuan mihring zia ka lo teh thin a ni. Hei chu ta riak ang a thlep fel lo zawk a. A thlep fel chu khitah kan buai ngai lo re re. Thil hi lo van plan fel e. Kan hau ngai lo re re hei. An rim atang te hian maw tin kan chian kan hnim vang vang a. An thlen na tur hi tin kan englo mai thin. Ani chu hei hi tin in in a rawn tap ve chawt thin. Chaw rawn ei ve dawn ni van tlai chu. Chaw rawn ei ve dawn a. Ani chu. Kha kha engtin maw i thian i fanu thiannu maw? Ka fanu thiannu nia kan inbe tha ve thin tho chang chuan. E ne. Ani chu. Hei hi ka trophy lak ania maw? Ei khel ve ngai me. A khel ve ngai ka fate ho lak. I lei khawm a maw ka lo ti mai sin. Tiang em em lei khawm te chu chin a. E e e. Hei hi tar mawi nia. Aw. Mahse thenkhat tan chuan tar loh pawn a mawi tho. Eh, a dik ve tho mai a. Chuanin eng nge han tih lan loh te kan nem? Ah, tih lan loh tam tak hi awm anga. Haw tawh mai dawn asin. Ni e. Kinah hran hran pain inpuah chahna tha deuh hlek te nen a inkawm leng a. Ti inkawm thin in hlawn pe thin tiraw? Hlawh ka nei dawn em? Keini tak chu kan pe ngai lo. E, kan i hlawh ringawt maw? Aw, ini hlawh. Tin kawng kha kan i hlawh. Aw, ini hlawh. Hlawh ang chuan kan pe lo, ini hlawh. Kan i hlawh tawp. E, ha tha ve. A lawm awm e, a hrim hrim. Mi rawn thlah ve dawn em? E, ka rawh ka thlang che. Motor a thlah te ngai lo ang chu maw? Ngai lo. Mipa leh mipa in thlah vak hi ka duh lo a. In hi nuam em em. Thil hi lo ti fel thlip thlep e. Aw. Umm. Thil hi i lo ti fel thlip. Hei in zawh te a nih hi. In zawh te a. Fashion show te ka en ngai lo reng reng tlai hian ka kal tir a catwalk vel ni mai a. Catwalk vel te khan ka hmu ka hmu ziah tho. Zawh te kal kha. Aw catwalk. Hei motor te pawh hi va nei tha ve scooty. E ni tu chuang e. Kan kan in leng te. Kei chuan 407 ka nei pahnih. E. A nih chu. Ale. Hei ka rawn lut zawk committee bang. Chuan zan dangah chhoh hian min sawm ve bawk si lo. Nia. Kan in hrilh lo rak lo tawh sia tawh. Kan in chhiar vek sia chaw ei zat tur kha. An lo chhiar tel lo che. Naktuk lamah kan ti mai dawn nia. A ni leh haw nan a tawp tak takin i eng emaw min rawn chhuisak teh a i in chungchang pawh ni se i thawh rim zia te. I in i nei nalh bawk sia. Thawh rim kan han tih hianin mak tak mai chu mi hianin hna a thawk a, a hnathawh lai hi an hmuh pawn an sawi vak ngai lo. In an sat a, an ding khup ta, ropui deuh an awm ta, a van nalh em em engtin nge sak le? Ei ru hrim hrim. An ti leh ringawt ta heng hi ni lo ta, kan thawhna kan beihna, rim taka kan thawhna hi min hriat sak chuan An in pawh rawn ni lo mahse an nun kha hausa ve nghal tawp. Chu chu kan man ngai. Ka lawm. Ani kan lawm. Awle awle ka lawm. Pots aw. A tu zang rawn kal leh dawn nia. Aw a ngai tawh kher lo ang. A ti nge. Ka awm tawh dawn lo. E ani aw ni le aw.